Bawktlanga ziaktu Lalpeni Khawlhring thenlina a bawipawn a thi khian a nih kha. Engei tih a tih apiang lahin Seni nen tih hlir kha ka chhanna a ni a, in va inkawm ngeiawm ve a rawn ti kher bawk a. Mahse tunah chuan an ni pawh an inbe ve thin a, an inmil phian aniang chu keimah te hi min lo rel vel thin. Anmahni bawkin chu chu min hrilh leh zel bawk a. Vanduai thlak tak maiin mithi kan nei hlauh mai a, tlaivar a la ngai zui. Una nui leh Puipui te nen kan kal a, kan hnungah Sanglian te thian hoin min zui bawk a, Una nui chun kap reng a. Nula senior, kan khaw nula hralh tla lo ber, chhe lo rei tawh si, Rap Monster-a bialnu tih ang reng chuan an kap a, Una nui lah chuan, Hmu zo bik hi in ang ka ti, tih bakin a chhang lo. An la tibuai ve viau ang che, I ning ve dawn lutuk min tih te chu ka hre chhuak rum rum a, hup phurh awm lutuk, min phawrh mual pho hreh bik hauh lovang. Mithi in kan thleng chu mi pawh an lo awm ve nual tawh mai a, dar kuah la pelh tam lo vangin nu leh pa pawh an la awm nual a, pawnah pawh an lo thu thup mai. An inkawng lah chu a rem lo lutuk a, ka pheikhawk bun a lo nal nen lungthil chu rap pialin ka tleng thla puat a, ka inring hman tawh lo. Awi ka pa tiin ka au vak a, pawna awm ho chu an lo hawi thup a, mawng sawh dawtin ka tlu dawn emaw ka tih laiin Sangliana'n ka banah min lo vuan hman a, ka lawm zia mai chu. Dinpuia leh Amuana bawkin min nuih leh tawh, he mite pahnih suah dan hi chu a ni lo, Rotea a la awm lo zawk a, ka van nei lutuk. Sangliana lah chuan I mak khit khet thei mange, min lo la ti, ka duh vang pawh a ni chai si lo va. Inchhung kan luh chuan inchhung mite chuan mi lo nuih tut tut hlawm a, ka au ri kha an lo hre pha a ni ngei ngei ang, ka va han zak tak. Zah luatah ban a chhum mai dawn alawm, mahse zak lo thei tak ka nia, ka ban zawng a chhum em bik lo ve, ka la dam, ka la thi lo, ka tha e. Chhing sek chungin tlaivar hming pu ve in ka tling ta ve leh e. Haw a mut hun mawlh a ni, ka nghahhlelh. Mahse chutia mut ringawt ka lo suang tuah lai chuan Puipuiin, Hriatpui, vawiin chu thlanah min lo kalpui ve la, Zuali dam bawk si lo, kalpui tur pawh ka nei lo a lo tih chuan aih tih ka hreh si, ka aw hreh si, chhan mai ngaihna pawh ka hre lo. U Nanuin, Kan kal dawn nia, min lo sawm rawh a tih chuan ka bei a dawng. An chau ve thei lo emaw ni le tih hi ka ngaihtuah na a ni. Hriatpui, i peih ve em? U Nanuin a tih chuan aw tih nan lu chu buin, U Nanu, in chau ve ngai lo ami? Mut te hi in chak ve lo em ni? ka ti thlawt a. Mut ringawt ka rilru a a awm tawh vang aniang. Chak e a, mahse kan chak vang ngawt a mut kha a dik ber lo alawm. Kan chunga thleng thei vek a ni a, tiang te hi inlawm tawnna zel a nia. Ka chau emai tiin mut ta vek ila, tunge thlan te lai anga, tunge thingpui te sem ang. YMA chu tlawmngai pawl a ni miau si a, chung zinga kan tel ve a nih chuan tlawmngaih zel hi ngai alawm. A thu hrimin tlawmngai theia chhiat tawk lo zawka kan awm te hi tha. Midangte tanpuitu dinhmuna kan din chhung chuan tumah hi tanpui hreh loh bawk tur. Tanpui ngai nih ai chuan tanpuitu nih chu a tha zawk a, tanpui ngai nih chu a lungngaihthlak thei em mai a ti duah a, keipawn dik ka ti khawp mai. Mithi ina ka tlei var vang ngawt a, mut ka lo ngaihtuah kha ka thiam lo chhia va a ni. Mithi inah ni lo, mahni khumah pawh tlaivar dawn dawnin phone ka en a, eng nge ka theih loh bik ang tiin ka intiphur ve leh a. Thlan lam kal tur chuan ka rilru pawh ka siam fel nghal. Mahse ka ngaihtuahna pakhat chu Sangliana nen an in an zia hi unau tih takah an thil thlir dan te, an tawngkam leh sawi dan kal hmang thlengin upa in zawng fian phel an tih ang kha an ni ti ti vel ila awi awm fahran loh e. Thlan kan thleng a, thlan lai pawh an lo thahnem khawp mai, an lo ri luih luih a, Sangliana te pawn an lo lai ve a, Zan lamah an tlaivar a ni tih pawh hriat lek loh hian thlan chhunga luh inchuhin an lo inchai nasa mai a, tlawmngaihna lo fei zia hi vawiina thlan lai tura lo kal te hi tlawmngaih vang ni lo se, engvangin nge an lo kal chuan ang? Hmana kan sarina sawi thin, sap hoin an neih ve loh, sap tawng pawh a awm ve lo thumal chu tlawmngaihna hi a ni a tih kha ka hrechhuak awn awn mai ni. A tuk lamah pawh thlan nghahna lama kal turin min rawn sawm leh a, chu pawh chu mak ka ti leh khawp mai. Thlan nghahna lamah hian nula an kal ngai tih reng ka lo hre lo. Nu leh pa ho chauh emaw kal tur ka lo ti mai a. Mahse kan kal chu thing tur hi a lo tam khawp mai a. Thingpui chem te, no sil te, tlai thlengin kan buai a, lengkhawm chaw ei tur te buaipuiin chaw te kan ei ve leh zel a, thim dawn thlengin kan buai a. Nu nge nula ka hriat loh hmeichhe pakhat hi a awm ve a, a hming chu U Chhantei niin hmel tha deuh mai, fel hmel bawk si a ni a, a tawng duhin a titi siam siam a, fiamthu a duh bawk a, kan nui char char a, a bula awm a nuam khawp mai. Ui, nimin Laltai te thlan lai hi ui ka ning e, en ve teh tiin a nui uar uar a, ka hmaah phone chu rawn dah a, keipawh thlalak ka hmuh chuan ka nui ve tho, an mawl dan em em hi ka ti a, Sangliana chu thlan chhungah chuan a lo mu zang thal duai a, caption ah hian Chham anga zal ta, RIP tiin Dingpuia chuan status ah a lo hmang a, an va han mawl tak e aw. U Nanui pawn, Eng tikah tak tha chhuak ang maw? a ti ngawih ngawih tawp mai a. A ni em em lo a ni. U Chhantei chuan, Taia hi chu mak ve ngawt alawm. An thiante zingah hian intithu deuh hian a awm a, a tawpah a thiante hian an bawl leh a, a mawl berah a tang ziah a. Enteh Nanu, nikum hmasa a biakin banah a beh te kha tiin U Chhantei chu nui leh vak vak a. U Nanui pawh chuan a ngaihtuah chhuak a ni che ka niang chu a rawn nui ve leh uar uar a, min ti hrilh hai dawn dawn mai. Lalroa lah hi a lungleng leh tawh em ni? Zothuampui ka ngai a tih leh tawh hi tiin Rote status chu a rawn sawi leh. U Nanui pawn Rote chanchin chu rawn sawi ve lehin Zothuampui a ti reng chu a hne thu leh a status thlenga a hmang reng te chu a zah thu te, a chhungte ai pawha a ngaihsak zawk thu te chu a sawi a. Rotea chu ka lo ngei ve tawp mai. Chuan ler ka ti hle bawk a, a over a ni mah zawk. Status vela ngaihzawngte hmang kur ngei nguai ho hi ka ei lo hrim hrim a, a thu hrimin a chhungte ai pawha hmeichhe pakhat mai a ngaihsak zawk chu ka dem a ni. Tih tur nei hek lo chu naupang ho nen infiam vela inlungvawr emaw, in marble te, inchhir chhuah tih ang vel kha ka nitin nun hman dan a ni a, Ka naupang tha leh a ni ringawt. Naupang ho lah hian thil thar chi hrang hrang hi an rawn hmu chhuak a, kal chhet an ti thul. Tunah tawlh pahrit an ti leh a, huan awih deuh khawi emaw laiah kan tawlh thla puat zel a. A nuam si, a hlauhawm bawk si. Api lah hian min hau reng a. Naupang chhia pawh i ni tawh lo. Naupang kum riat mi vel i kawm a, an awm ang angin i awm a, a ti a, min hau reng mai ni. Sanglian te thian dun lah chuan min hmu fuh thei em em a, naupang karah chuan ka tlaw thei em em mai bawk si. Amana lah chuan khawpui nula ve si, tlaw lutuk, mawng bal si hi min ti kher zel a. Huat viau dawnin ka tlaw bawk si, min hmuh lai lah hian ka mawng hi a lo bal ziah leh nghal. Kan tawlhpahrit siam tur pawh min lo hmu a, tlaw min ti lutuk min rawn sawi zel leh hrep a. Naupang ho lah chuan, Sar au taite, min lo siam tiin an lo ngen ve chhen bawk a. Siam chaktu in neih reng hi, a lo ti. Naupang ho lah chuan rang fahranin, Lalnulai chuan a siam thiam lo, perek pawh a chhukawi zel, an lo ti a. Amuana chu lo nui huk a, ka ngei zia chu a tawp a tawpah chuan min lo siam sak leh ta nge nge a. A mak ngawt mai. He pa hi kei kawng engkimah ka tawh em em a, ani hi chu thiam loh pawh hi a neiin ka hre lo. Awi, au chhai che a chu i van siam thiam em em ve ka tih chuan min melh kuau chung hian naupang chhia ang hian awm thin suh tiin ka lu tuai thur a, a kal daih a, naupang ho lah chuan Au Taite bye bye tiin an au lauh lauh a, an ngaisang hlawm ngang mai. Sanglian te chuan sawhthing an ding dawn a, a pi in va pui ve rawh a ti miau si a. Ni leng lengin inah ka awm a, ka ning ve tho nen. Sawhthing ling tur chuan ka kal ve ta a. 207 ah hian mi 30 vel hi kan inhnawh thla a, bungrua neuh neuh nen kan chep lutuk a, a nuihzat thlak zawk. Thaw dawn pawh ni ila, kan thaw ve lawk tih zel a ngai ang tih khawp hian kan tawt a. Patling ho lah chuan fiamthu an thawh a, kawng na vekin kan nui thla. An lo lah chu rin aiin a lo hla a, motor kal theih chin bakah thui tawk kan la chuk. Intifel deuh hian em lian deuh mai ka phur a, ka hnungah Amona ten min nuih char char a, ka thla te pawh an la leh mai thei a ni. He mite harh lutuk hi. Kawngah chuan farhruah leh vaube te an par chuai a, a mawi ka ti lutuk chu kawng pawh en loin ka lo thlir leh vung vung thin a. Upain chhura rual rual an tih thing lian deuh deuh, kak sung leh kur nguai te chu hmuhnawm ti deuh hian ka en a, ka inchhuih leh khut khut zel chu. Kawng ka en ta che, i liam thla nge? Sangliana chuan a lo ti dut dut reng a. Thing lian leh mak deuh deuh ka la hriat ngai loh ho chu eng thing nge tia Lalsangliana ka zawh apiang nah chuan eng thing a nih khu a ti liam puat a, mi pawh chhang tha duh lo. Midang ho lah chuan hrilh ta nge pawh min ti chuang lo, min nuih min nuih ringawt a, mi hre lo ve te. Kan thlen chuan ka chau hnawkin ka hria, ka ke te hi a mur chum chum mai a, champhai vawi thum round ang vel a ni a hlat dan chu. Mahse rin ai takin sawhthing lin chu a lo harsa vak lo. Sawhthing lin an tih hian thil har deuh mak deuh turah ka ngai a, mahse lei laih khuara sawhthing phum mai kha a lo nia. Fiamthu nen kan thawk bawk a, kan hlim phian. U tha te bawk an kap leh tawh a, Anni ho zinga ngaihzawng leh nupui pasal neih loh hi a va han hreawm duh dawn tak ka ti. Mi an kapna thei em mai. Thatea pawh nupui nei se thil tha hmu a ni mai tur tiin Dina chuan bul a rawn tan a. Eng aiah maw, nupui ka nei lo chung pawn thil tha chu ka hmu ve tho alawm U Thaten a lo ti nghal thuai a. Bible-in, Nupui hmu chuan thil tha a hmu a ni, Lalpa duhsakna a chang thin, a tih kha in enfiah rawh, tih ringawt chuan Paul-a'n a sai mai ang che, Sangliana'n a lo ti khauh a. Nang pawh tunah rih chuan Paul-a sai bak i nih ve tho kha, a lo tih leh chuan midang ho pawh an lo nui a. Sangliana pek chuan, A ho, Paul-a sai mai mai a na lo, a lo ti leh a, a thiante nui a za zual sawt a. Paul-a'n a sai tawh che em ni? tiin an nuih zui chiam a. Zep loah chuan mipa tan chuan Paula sai bik nih chu a zahthlak ve lawm. Mipa kei ka nih intichin tan ngat phei chuan ngawi hmiah ru. Nangni pawh in vang bik lo. Paula chuan a rualin min sai tir phei pawp pawp dawn Sangliana'n a lo ti thuai a. Nia, helaiah chuan U Nghaka leh U Piana te bak Paula sai pumpelh tur an awm lo. U Muana chuan nuih insum deuhin a lo ti a. U Nghaka chiah hian Pathian thu a awih leh nghal a, keini ho hi chu kan ngaihtuah awm dawn mange Dinpui an lo ti vang vang a. Chu, Dingpui, i piangthar tha viau emaw ka tia, i lo piangthar tha vak na nge? U Zuala'n a lo ti ve. Tha tho e, mahse U Nghaka ang em em chuan a tha lo aniang a tih ang hi ka la ti thei lo, Dingpuia'n beidawn hmel deuh a a tih chuan, Eng thil nge ni ta? Nangina i tih theih loh Nghaka'n a tih theih bik chu Nghaka hi a piang thar ve lo emaw ka tia, a hmel en ai hian a lo fel phian em ni? An nu hi a hlau lutuk a, a fel nge fel lo pawh kan hre thei hleinem tiin Dingpuia chu an lo zawt nghal. Nuhmingi te hriat chak zawng tak a ni che ka niang chu Dingpuia chu an hnaih nghal hrut hrut mai. Dingpuia lah chuan thutak fahran hian Sangliana tawngkam ang chiahin Bible-in mipain a nu leh pa a kalsan ang a, a nupui a vuan ang. Tichuan an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang a tih kha. Kei zawng ka zawm thei lo vang a ti a, a nui zui nghal a. Sangliana lah chuan a sirah thum deuh hian Thai bawi kan awm tawh nem le, chhungkaw tangrual kan ni zawk a lo ti a. Midang ho lah chuan uar em em hian Thai bawi, Thai bawi an lo ti bawk a. Lubawka pawhin Pathian hla a a duh ber pawh Thai bawi kan awm tawh lawng, Jerusalem tharah tih alawm tiin U Nghaka chu a kap a. U Nghaka pawn tih vak ngaihna a hre lo. In la hrethiam ve mai ang a ti liam tawp mai ni. Heng ho hi an buaithlak a nih hi. Engmah hi ngaihtuah em em pawh an nei lo. An mum mum hian an mum a, mi an kap nasa thei si. Kei ai pawn an hahthlak zawk. An upat ve tawh hlawm teh reng nen. Ban dawn tep ah ka ke chhep sualin ka tlu pek a nih kha. Pheikhawk bun tur mai ka neih lo vangin chapal pangai ka bun a, a awih bawk si. Chapal nal nen ṭanhmun rem thei ngang lo kha. Ka ke rap lekin ka tleng thla puat a. Ka lum thla zui pek a nih chu. Vawi thum vel chu ka inbin hmanin ka hria. Tlem a zawl deuhah chuan ka ding ve thei hram a. Ka chapal lah chu ka ngalah a la tang chho daih zui a, ka zak lutuk chu thawh pawh ka tho chhuak ngam tawh lo, ka bawk ngar ngar a. Midang ho chuan min kaihthawh pawh tum lem lovin min nuih vak vak a, Sangliana chu lo chhukin mi rawn buaipui nghal a. Kei a zak tho chhuak ngam bawk si lo chu ka na viau emaw tiin a mang ang khawp mai a. Hriatpui, Hriatpui, i na em? I hre thei em? A rawn ti chul a, kei lah ka che ngam tawh bawk si lo. A thiante ho nui chiam chu hauin, Nui vak vak lo khan min rawn pui ta che u, a thih tep hi, a ti vin tuar a. Nu Hmingi te ho chuan, A na viau em ni? an rawn ti a, an rawn chhuk zui nghal a. Midang ho pawh an rawn chhuk thla vek. Sangliana lah chuan pawr deuh mai hian, Na na na, ni khaw hre leuhin a awm, a lo ti a, tumah pawn nui ngam tawh lo. A la thaw em tai a, en chiang teh, mang an hmel deuh a au tha ten a lo tih chuan inthlahrung deuhin Sangliana chu ka kheuh zeuh a, rawn kun hniamin a beng a rawn dawh a, ka zak lutuk ka tih chuan ani pawh a nui chhuak hawk mai. Min kai tho a, ka that leh that loh min zawt nghal zat bawk a, ka pu zauh ringawt. Ka tawng chak hlawl lo a ni. Ka lan dan vang chuan Sangliana pawh a insum thei tawh bik lo. A nui chhuak khawk khawk mai a, mahse ka in en a, ka dem lo, ka nuih zat thlak dawn em a ni. Ka lumna lama ka sam pawr nen, hnah thil ro leh thing nawi kai tur nen, ka bal paw dawn si. Ka hmai te hi a ngap vekin ka hria, ka tarmit pawh a sawi bawi alawm. Chutah ka ngalah ka chapal a la tang zui, Ui keimah pawh hi ka innuih chak. Ka chapal lah chu a tang nghet reuh phian a, la chhuak tur pawn kan buaipui rei khawp mai. Mihring hian hei aia zahna tur dang hi a tawng thei tawh dawn em ni ka ti hial. Kal mai ka tum a, ka ke lah chu ka la rap tha ngam der lo lehnghal. Amuana leh Sangliana'n thlam thleng min kuah chho a, chumi chhung zawng pawn he mite pahnih hian min nuih char char thei nia mawle. Rei pawh awm tawh lovin kan haw ta hlawm a, ka inthiam lo ang reng. Keimah avangin an thawt sawt lo ta vek si a, tiang hawlin ka bai haw ve saih saih a, kawng a chho si, ka kal sawt lo ngang mai. Sangliana chuan a ipte pui ah chu Amuana pehin ka hma a rawn thu a, hrethiam lo zetin ka lo en hu ringawt a. Enge ka lo ti hu a, chutah dawh theih loh hmel zet hian, Rawn hmanhmawh mai teh, min kalsan vek tawh hi a tih chuan min puak a tum tih ka hrethiam chiah a. A ngai lo, ka kal thei ka tih chuan luhlul zet hian, Kal thei mah la a sawt lo alawm mawle, tiang ringawt chuan naktukah pawh kan thleng lovang a tih tak tlat si ah chuan a hnungah chuan bawkin ka inpuak tir ta nih kha. Ka hriat theih chin a min pawtu hmasa ber a ni ang, inpuak hi a lo nuam e, ka mut te pawh a chhuak dawn alawm. A chho bawk si, Sangliana chu hah ve ngawt ang. Sangliana nge tinge i fel em em a tiin ka rilru thil awm reng chu ka zawt a, ani lah chu zak deuh a niang. Nui chungin sir lam a hawi nghal hmak a, Maw, i piangthar tak tak ami? ka tih chuan a nui huk a. Pianthar ka ngai ami? tiin min zawt let daih a. Ka hre nang, mahse i fel e. Pasal tlak i ni, ka tih chuan a lai leh tawh aniang. I a nih chu, min be tawh suh, ka hah a ti hmuk a. Ka nui a za ang reng, mipa ve si a zak zum ve khawp mai. E, i lai ni maw? tiin ka fiam zui kher a. Lai lo, lai lo, a lo ti thuai a, ka nui hak hak. A nih, bialnu i nei ka ti dek dek chu i tawng leh chuan kawngthlangah hian ka paih thla ang che a ti a, tawng leh ngamna chi reng reng a ni tawh lo. Ngawi renga thui tawk kan kal leh hnuah chuan kawngpui pawh kan thleng ve ta. Sangliana lah chuan, I ri a i rih zia dan mai chu a ti a, a thaw hlawi hlawi a. Tuite chu in khawlh khawlh a, a hah hmel lutuk chu ka inthlahrung. Mahse a tui in pah a, a hrawk bawk che ralh ralh thin chu ka lo en a, mawi ka ti leh tlat pek. Mipa nih ve te pawh min ti chak dawn dawn mai. Mahse, nula te kan ni ve a, i rit han in tih kha ka zak ve thei tho. Chu chu a ngaihtuah lo reng reng, a zei loh dan em em hi a. Aw, ka rit a nih pawn sawi sawi a ngai em ni, ngawi ve mai la, i va han Korean drama lo ve ka tih chuan a tui inlai chawl meuhin min melh hu a. Ka chhan dan chu a beisei vak lo aniang tih ngaihna hre lo deuhin a nui huk a, a lu tuai a, a kal ta daih. A hma seat ah min chhut tir a, tluang takin in kan thleng a, a pi lo ri leh chul tawh. Sangliana leh Amuana'n min kuah lut bawk si. Ui, engati nge? Engti zai zia nge? a lo ti chul a. Amuana'n nuihza insum deuh taka ka lum thu a hrilh chuan a pi pawh hahdam huaiin Awi, kan hriatpui hi chu aw, a tlaw lutuk a, a buaithlak ka nih hi a lo ti ve mai bawk a. A nih, pi kan phei phawt ang aw, hriatpui pawh chau awm sia, zanah kan lo kan ang tiin Sangliana chu kawngka lam pan chuan a kal nghal a. Nia, a chau ngawt ang, mahse a thawhna aiin a lumna ah khan a chau zawk mai thei ni tiin Amana chuan min la fiam zui pah kher bawk a. Zanah chuan an thian ho chuan min rawn kan ngei a, ORS te, artui te chhang thlengin an rawn keng kim khawp mai. Min rawn kan ka lawm viau rualin min kap char char a, ka lawm lo. Amona lah chuan a khat tawkin khawpui nula mawng bal min ti deuh reng mai ni. Ka kena nen chhun lama ka lumna sil awng che tha thei bawk si lo chu anmahniin thingpui te an inlum a, naute an sil rawk rawk chu ka nuih te pawh za. Tunge maw mahni inleng te thingpui inlum tir a naute sil tir ngai ni? Ka fe ve duh ka tih pawhin Apuiin i lum leh palang a ti tlat tawh a, engmah tih pawh min phal tawh lo. Thiankawm tur ka nei bawk si lo. Ka thiankawm tur neih chhun naupang ho lah hi an harh tha hlawm mai si a, an kawl hrawng a, hmeichhia hi an nghal leh nghal a, dai hnai velah keihfang leh zuk te te loin kan vak kual a, kawi hruiah te ka uai thul. Naupang karah a mawl berah ka tang reng a. Tum khat pawh ka kawi hrui uaina ka ta hlawm tawp mai a, ka hnang awl awl thei. Tlema tlemah ka insawhsil awng lo chauh a, naupang ho lah chuan min nuih vak vak a, an la sawi darh nasa em em mai lehnghal a. Api hian min hauh phah tam khawp mai. Rotea pawh class an chawl leh tawh aniang, a rawn haw leh tawh. Pawn nilum aia ka thu chu mi rawn ko in, Hriat Korean, Zothuampui kha i lo hmu em? a rawn ti kher a nih chu. Korean tih lai kha chu a va han tul kher lo tak. Mahse Korean hi ka uar ve a, ka thawk lawk a, i va han K-drama lo tak ka tih loh leh i va han K-pop lo em tih hi ka thupui a ni a. Una nui nena mipa chanchin kan sawi tam ber pawh Kim Tae-young, Lee Min-ho, Song Joong-ki tih ang reng te ni hlawm a, Korea ho hi an hmeltha anih hi Korean mipa nge nge. Hmu lo, ka lo ti hmuk a. Hmu lo tak tak maw? Tun mai khan a lo chhuak sia, a rawn ti leh. Hmu lo, hmu lo. Lehlam ka hawi chhung zawkin a lo chhuak hman aniang chu, ka lo ti hmuk a. A, khawnge maw kal leh? Ka ngaih teh reng nen, a tih chuan ka lo melh rum vak a, zak lo lutuk, ler thlak, over si. Chuti vak a, mi han ngaih chhungte ai pawha hmeichhia han ngaih pawimawh vel chu a. A nuin chhangban lo ei rawh a ti, a tih chuan phur deuhin inchhung lamah ka lut ve nghal a, tap chhakah an chhungkua chuan an lo thu a, min hmuh rualin pa Dika'n, E, Hriatte, lo kal rawh, kha, lo kil ve nghal rawh, a lo ti suk suk a. Pa Dika pawn min ngaina ve tawh khawp mai. A tira min hmuh apiang a, a men phar nasat theih teh reng nen. Numangaia chuan a zai lian lian chu min pe a, A ban tui tha si, chaw pawh ka ei thei tawh lo ang. Rotea chu zawhte var pawm chung hian a lo lut a. Korean, i piah lawkah khan a awm reng a, i hmu lo a maw? tiin mi rawn melh a. Unanuin, Zothuampui, Zothuampui ti reng mai. I chhungte ai pawh hian i ngai pawimawh zawk a, ka ning. Duat pawh hi ka duat sak peih tawh lo che, a lo tih chuan Rotea chu ka lo melh ve kur a. Over hi ka ti thlawt. Hmeichhe pakhat aia A chhungte a ngai pawimawh lo chu ka dem a ni. Duat ang, ka awm loh chuan a khua har thin tih i hriat kha. Bawnghnute te tha deuhin lo pe la chuan u fel i ni mai. Tiraw, ka thuam hmeltha. Ka zo thuampui hi chu a hmeltha nia aw a tih chuan ka ka ho mai a. A chala zawh te a nul thuak thuak te chu mak ka ti lutuk a, ka thup seng thlawt lo. Hmeichhia emaw ka tia, zak thei lo leh over te ka lo tia, ler te ka tia, awi ka zak nasa a ni. A hre lo hi ka lawm hle bawk. Numa ngaiin, Hriattei hi i fel si, kan mauah lo tang daih ta che a rawn tih chuan Sangliana chuan a thingpuiin a lo hak leh bawrh bawrh a. Ro Uta lah chuan, Aw a nu hi i ti mak emai, tunge nei anga? Autai nen chuan kan duh miah lo a nia. Obenan a duh dawn der si lo va a lo ti leh nghal a. Ve a che, nang kha, zawhte kha mi nupui a i neih dawn? Khatiang ringawt kha chu mau atan ka duh dawn miah lo nia tiin U Nanui chu nui hawk hawk a. An chhungkaw bula awm hi chu a nuam a nia, mi tha tak an ni ngeiin ka ring. Tlaia rawng ka bawl lai chuan Karen a rawn thim thut a, tap lam hi a thim deuh avang hian rawngbawl lai hi chuan Karen hi ka awn reng zel a, a awm loh chuan a baithlak ve thin a. A pi in, Rote va ko mai rawh, a siam thiam alawm a tih avangin thenawm teinah chuan ka phei nghal a, pawnah Sangliana a lo awm a, guitar nen a lo zai leh tawh, zai hi chu tui ve ni. Emily tih hla Mizo Idol a Wilkinson a sak khanin ka hria. A mawi reuh phian leh nghal a, a zai chu a phone ah a lo cover a nih hmel leh nghal. Ka be buai hreh si, be lo hreh bawk si, ka posi chu lai tak a ni. Rotea awm em? ka ti lawi rawt a, ka aw teh hrep chu. Sangliana pawh chu a nui suk a, ka inring lawk bik lo em a ni keipawh. Nui vur vur chung chuan, A feh daih, eng nge ni ta? a lo ti a. Kan current a chhia a, a pi in va ko rawt tia tiin amah pawh en ngam lovin ka zak chu ka hawi zawk zawk a. Sangliana lah chuan min en kur chung chuan, Engtin nge chhia ta? a lo ti a. Bah nuai hian, Ka hre bik lo, ka awn a, pep a tia thim daih ka tih chuan a lo nui leh vur vur tawh. Kei pawh ka nui tho. Ka thil sawi dan kha a naupang chhia em a ni. A nih chuan a bawlhpa chat aniang, lo kal rawh en chin ila tiin a guitar pawm lai chu dahin kan in lamah chuan kan inzui phei a. A sawi ang ngeiin bulb chu a lo chat ngei a, PB chaw hi dawrah a thar chu leiin Sangliana chuan a thlah nghal a, a thlak zawh rual chuan a rawn hahchhiau thawt a. A ban bula inhliah pah hian vawi khat chu a rawn hahchhiau nawn thawt bawk a. A hahchhiau ri chu a pa zuk ti tlat pek a, over thlak khian Nalseni sawi kha ka hre chhuak zawk a, a hahchhiau pawn hahchhiau a ti ngai lo, chhiau hah a ti thin a tih kha ka nui chhuak a, Sangliana lah chuan min lo melh kur a. Nang zawng thiam loh pawh i nei lo a nih hi, pasal tlak ka tih chuan a zak leh tawh niang, i haw i a tiin a haw leh nghal nal nal a, a zah zawm vang nge fak khi nuam a ti lo, fak deuh hi chuan a lai tlat zel. Zanah chuan a bui nen kan inbia a, ka tih thin dan bawkin Sangliana te chanchin ka hrilh leh tawh. Tlaia a hahchhiau vel te chu ka hrilh a, kan khek tuar tuar a. A zaithiam ka tih thu te ka hrilh chuan, Ka hmu ve chak e, a zai te chu ka ngaithla ve chak a rawn ti ve leh luam a. He nu hi chu ka awnna lam lam hi a awnna a ni mai. Zing hma lutuk a, Lalsangliana zai play in min ti harh leh tawh. Chhunah a pi nen huan kan thlo a, ni sa si, khawvel a ro si. Khawlum nen hna a sawt duh lo khawp mai. Kan thulh chawlh lai takin a bawi min rawn phone a. Thiannu, ui in thenawm pa kha ka vei lutuk. A ha chhiau dan i sawi ringawt kha ka mitthlah hian a cham a, ka mumangah te ka hmu vel. A zai ri ringawt kha ka bengah hian a cham a, vawiin ni lengin ka rilruah hian a awm char char. Ka hmu chak e a rawn ti nih chu he nu han over zia hi. Mahse, Sangliana chanchin te chu ka lo hrilh belh ve zel a, a hmuh chak zia mul a ni, a sawi bang thei lo. A hmel tha vak lo ka tih pawn hmel hi pawimawh ber lo a ti ve tlat a, he nu over zia hi chu inhriat sa vek kha. Rei deuh kan inbiak hnu chuan phone chu kan dah ve hram a, a pi lah chuan min lo en reng a, nui put put chung hian Taia nen chuan in ni ve deuh em ni? a rawn ti nih chu, awi ka zak lutuk, a teuh lo mai tiin ka chhang nghal a, Ngawi rawh, in insi tar ve deuh aniang a rawn ti leh hram, a pi hi pitar ve si, tawngkam a bei class thei riau mai. Ngaizawng rawh a fel alawm a la ti ta deuh deuh a, mite chu a chhaih a chhaih leh nghal. Lai deuh bawk si, duh chiah bawk si lo hian ka awm a, sawi tur min ti van vek. Ban ka rawt chul ringawt alawm. Tlai khat chu a pu vawk chu zawng a tlu a ni awm a, pa pakhat hian a rawn paw haw a, a pi lah veng chhakah a lo leng bawk si. Ka mang ang lutuk chuan tih tur ber pawh hre lovin ka phi cheng a, ka tha te hi khur zawih zawih mai a. Ka hriat chhuah hmasak ber Sangliana ko turin thenawmah ka kal nghal a, vanneih thlak takin a lo awm hlauh va, thil thlen dan vel te chu mumal lo deuh mai hian ka hrilh a. Una nui nen, Padika nen min zui phei ve nghal a, Sangliana chu health worker ko turin a chhuak leh nghal a, kei erawh ka mang ang lutuk chu ka tap pur tawh a, Una nui chuan min lo hnem mawlh mawlh a. Sangliana chuan a pi pawh a lo ko nghal a, nachang hria ka ti khawp mai. Jeep te khain an enkual a, a pu chu a BP lo hniam lutuk hi lo ni a. Health worker nu chuan, Hlauhthawn awm a ni lo ve, hna a thawk khah si a, chuvang mai mai a nih hi. Hna te thawk vak vak tawh lo se, eitur tha te ei rawh se. A taksa hian vitamin leh calcium a mamawh lutuk a ti nih chu ka rilru na tak zet. Keinin a tui tha tha, a man to, changkang tinreng kan ei a, kan inbel laiin a pi leh a pu ve hi chuan en thil tha mah an ei ve ngai lo va, damdawi tha chu sawi loh, chawhmeh tha pawh an hmeh ngai lo a nia. An bula ka awm tak hnu hian chaw te ka ei tui loh hlauin chawhmeh tui tui te chu an ngaihtuah ve a, khawi lo fahran a chhuahna ah nise ei tur a dawn te chu min lo hawn zel a, Mate, kha hei hi tiin min pe zel a, a pu ve hi a. Ka mittui ka dang zo thlawt lo. Pawnah ka chhuak a, ka va tap nghek ringawt. Sangliana chu lo kalin ka hnungah a rawn beng thek thek a. A tha leh mai ang, ka pu te chu a tuar a chhel lutuk tiin mi rawn hnem a. Engati nge a pu te hi hetiang hian an awm tlat le? Taksain a mamawh tawk ei tur tha pawh ei lo a, hna te hi rim taka an thawk leh si hi ka rilru an ti na em mai tiin ka insul zui leh hlawp hlawp a. Awm zel tur.